Sermon vak ka tum sia tui ka rawn inchhawp nghal a, rei in lo ti lo ang chu maw. Le kan hun kai hruaitu leh MHEP Champhai Sub Headquarters a kan hruaitu te, member te, tin kan khual zawm AP Lalliani nen kan intawng fuh thei hlauh mai a, ani hi tun hma in han ti ila entertainment lamah te pawh Lelte Award ah te award la tur te sawi sawiin nomination committee te kan tel ho ve thin a, chutiang chuan MHEP a rawngbawlna mai ni lo Entertainment lama mite tan pawha mi thawhhlawk, mi tangkai tak mai a ni a. Tin, Pi Irene-i kan inhmu a, ani hi nakinah pawh ka sawi dawn tho va, han nakinah ka sawi chiang zawk turah ngai ta ila, tin Pi Diki te hei kan inhmu thei a, lawmawm ka ti hle mai a. Kan hun serh hmangtute, sunna hun hmangtute hei bial inkhawmpui thil an lo chhuak ta a, marawh chun hming lam ve reng reng ila, Rev. Vanlalruata leh Rev. Lalfakawma Chhangte te, Tin, Sub Headquarters NGO hruaitute kha an lut kim ta in ka hria a, chibai kan lo buk cheu a. Tin, vawiinah hian hei Pi Lalrinkimi DCPO Champhai te nakin lamah thusawiin rawn la ding chhuak dawn a ni a. A pawimawh berah chuan kan zahin vawiina he conference hlawhtlin theih nana tlang hrang hrang, hmun hrang hrang atanga lo kal te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Vawiinah hian Ka nuna ka tawn tawh hun hlu tak mai min thlentirtu, a taka thlentirtute in ni a, min lo lawm thiamna te, min sawm dan reng rengah pawh ni sela, hawihhawmna nen enge ni beisei tak chung siin ngaih pawimawh loh theih loin kan hotute, kan hruaituten an rawn tin thiam em em mai a, an chungah ka lawm tak zet zet a, tin, WhatsApp lamah chuan ka lo dah chhuak tawh a, a vawiin hi damlai a chawimawina ropui tak ka dawn niin ka hria a, min rawn hmuhpui kher em ka hre lo va, marawh chu ruahmanna chu inhriat ka ring a, helaiah khanin Karot Cultural Troupe te khanin min lo hmuak a, hnam lam mawi tak nen, hnam incheina, hnam inthuamna mawi tak nen zaum takin min lo hmuak a, kha tluka Entrance ropui kha ka dawn awm hi ka la hre lova, khual lam nen tum kha chu Shillong lamah chuan min hmuak tawh ngei a, kan ram chhungah chuan tun hi a hmasa ber a ni a, ka lawm em mai a, chuvangin Karut Culture Troupe te kha lawmthu sawiin an pek ka duh a, an awm em awm lo em ka hre lova, dawn sak thei an awm chuan khawngaihin lo kal thei em le? Dawn e aw, helamah hian. Ring deuhin kut in lo beng dawn nia, thinlung takin lawmthu ka sawi a. Ka tana ni chhinchhiah tlak siamtute, min sawmtute ka lawm tak meuh meuh a ni. Chuan vawiinah hian thil tam tak ka rilru ah a awm a, han dinchhuah ve takah chuan tun hmain a tawng chi te kan lo ni bawk a, I miin a sawi tur a bo an tih laia sawi tur hre teuh thut hun hre lo hi kan ni zawk mah a. Chuvang chuan sana ka en ka en anga leh nangmahni hmel ka en anga in nin deuh a ka hriat hunah ka thu mai anga a bak kha chu ka sawi char char mai dawn a ni. Chan chu sawi tur han share tur chu hi ngah vein ka inhria a. Hei MHEP member nih hi a hlu hle mai a. Vawiinah hianin Dik tak chuan tlangval pathum ka rawn kalpui a, khual lian bakah hianin ranngo kan rawn zawng tel deuh a ni. Tlangval BK te chuan kan PA tlangval duh te a nia, khalhtu lah tlangval Elena a ni bawk a. An duh zawng khan sawi a, kal lamah khan ka zawnpui ang che u ka tia, khitah khian kan hmu tawh ngei ngei ang kan tia, hmun dangah kan hmu zo lo a. Chuan pakhat chuanin chak hmel deuh ka duh a ti a ni. Chutiang tur chu ka hmu nual mai cheu a, mahse pakhat leh khanin sam sen deuh ka duh tia kan zawng thin a, ka hmu ta tlat lo mai a, kan beidawng haw leh dawn emawni tun tum chu keini ho hi kan zawng hmu thei vak lo va, an lo awm hlauh a nih leh ṭan min lakpui kan ngai a ni. Le, vawiinah hian in hmaah hei khual lian ni ten kan han ding ve ta mai a, tin hming bulah mla tih te lam an lo ni ve ta a. A van neih thlak ka ti hle mai a, Pathian ah hian ka lawmna hi a bang thei lo va, chu chu han sawi hmasak kan duh chhan chu MHEP te he pawl ropui leh hlu tak mai hian kan innghah nan hian sum leh pai emaw thil tih theihna emaw hausakna te hi kan mamawh lo va, Lal Isua Krista kan neih chuan engkim kan nei a ni. Chu chu ka nun laipui keipawina ka innghahna a ni a. Chutiang chuan he pawl ropui tak nichina kan ngaihthlak ang khan, Professor Irene-i sawi ang khan, India ram pumah pawh pawl hlun, pawl pawimawh tak mai, ram hruaitute pawina an ngaih pawimawh em em mai pawl hi Lal Isua Krista hian innghat tlat ila chuan engkim mai hi a lo fuh chho vek dawn a ni tih kha ka thupui, ka thu laipui chu a ni a. Ka ti khan ka duh chuan ka zo der a, mahse sawi ang khan share tur chu tam tak ka nei a. Hei kan han inthlang ve thin a, Lal Isua ka innghat chungin kan inthlang han tih pawh hian mihring mihrinna hi a lo che thin a, a lo nghing thin a ni. Pathiana innghahna tak tak neih hma hian tih tur, eng nge sawi tur te, a tih loh tur te hi mihring hian kan lo hmakhalh a, kan lo ti zut zut mai a, amah pawh hi rawn che hman meuh lo thin a. Mahsela, IMC kan inthlan dawn khan 2020 ah khanin ka innghat tak tak em tih hi fiahna vawi hnih min pal tlang tir a, amah ama hruaina, Pathian hruaina tho pal tlang ka ni a. Kan thiante Shillong-a lehkha zuk zir ve lawk kan nei vang khanin thiante tu tu maw hi kan nei ve a. Chuan Covid lai kha nei vangin hei PPE suit kan tih kan hak phui vek thin te, tarmit fim deuh kan vuah thin, tui chengin a vuah ang mai kha khatiang kha a parcel-in satha ipin a bawm bawmin kan inah khanin an rawn dah ta a ni. Hei i campaign na tur kan puih ve na chen tia cheng sing tam tak nuai chuang man a ni a. Mahse, kan han sem dawn khan thinlungah thu rawn sawi ta a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le a ti a, chu chu min kohna a ni a. Tichuan, ka thlarau zawkin le a tih kha maw le tih kha a lo thleng a, tichuanin kan sem lo ta a ni. Inthlan zawh thleng khan kan sem ta lo va, kan dah tha ta a. Chuan, a hun a lo kal leh deuh a, kan han chang leh deuh a, rilru ten lo thlaphang leh deuh a, mahse, Lalpan Lalpan min rawn a rawn tir ka rawn ti dawn nge min fiah ka ti dawn ka hre lo a, kawngka hi rawn khi ka tuk khat chu ka va hawng a, tichuan hei envelope hei aia lian hret ang a engah hianin ih eng nge ni chhah tak mai kha a chhungah khan zanga naw chhah tak mai kha a lo thleng a, kan bank account lamah te gpay kha a awm tawh sia i campaign pui nan an tia an rawn thawn ruih ruih mai a, keimah ro ro a ka hausak lai ber kha niin ka hria a, mahse Lalpan Ka thil tih theihna zawkin le, ka thlarau, ka thlarau zawkin le, nangma thil tih theihna ni lo, keima thil tih theihna zawkin le, a tih tlat avang khan cheng khat mah kha kan seng lo ta a ni. Tichuan, vanneihna kan han chang ve ta hlauh a, nichina Pi Irene-i kan lam rik lawk kha ani nen hian ramhruai hna tihah khan ka khingpui a ni a, marawh chu Lalpan MHEP lamah rem a lo ruat sak a, hmun a lo dah sak a, vawiinah chuan MHEP a kan hruaitute, kan pite an lo ni ta a. Tichuan, khami hunah khan kei a vanneih zawkah min tan tir a ni. Chutiang deuh chuan kan nunah hianin thil tha lo leh tha chauh hi duhthlan tur hi a awm lo va, interview ah khan ka thiam ang tawkin ka sawi ve thin. A tha leh a nuamah te, a tha leh a tha ro ro ah pawh hian Pathian telna zawk hi a lo awm thin a, chumi thlang thin te hi chu an che sual ngai lo a ni tih hi keimah hian a fiah em em mai a. Chuvangin vawiinah pawh hian MHEP member te hian Thil tih tum tam tak kan nei, hmachhawp tam tak kan nei, tih duh, tih chak kan nei, puih ngai kan hmu a, mite tanpui kan motto pawh a ni a. Mahse, chung zawng zawng a famkimna chu Lal Isua hi a ni. Chuvangin vawiinah hian kan lungpuiah, kan lungphumah, kan innghahnaah hian Isua Krista hi Mizorama MHEP branch hrang hrangte, block hrang hrangte hian hmang thar leh ila, tun aia rawngbawlna sang zawk, changtlung zawk hi Kan neih ngei ka ring a, chuvangin vawiinah hian chu chu a hmasa berah ka sawi lo thei lo va ni. Tin, hei ka sawi ve thin a, kan bial lamah te min sawm ve thin a, ka vei em em mai chu. MHEP member kan nih hianin kan kalkhawm te, hnam thuam kan inbel te a MHEP member ta riau a inngai. Kan haw a kan inphelh leh a, kan thawmhnaw hak a lo dang a, MHEP nihna bo leh ta si, Tam tak hi awm a ni. Chutiang chin yma pawh hi nia, kan yma na te hi yma day ah te chuan kan hre hlur a, kan hna tlang a, kan lam a, kan zai a, ruai te kan kil thin. Mahse kan haw a, mite tana hrawn hrehawm, mite tana thenawm hrehawm, mite eng nge ni nun, mahni nun buaipui lo midang nun buaipui reng mai. Keimahni ai kan thenawm tena min hriat chian zawkna khatiang ang mahni eng nge ni sap ho ina Mahni business mind lo midang nun va va buaipui reng mai hi kan ni leh thin hi a pawi ka ti hle mai a. Vawiinah hian kei chu ka thu lak ve dan chu MHEP member ka ni a, a ni tur ni china kan ngaihthlak Pathian ṭih mi chutiang khatiang a ni tur a ni a tih kha ka nitin nuna ka chhawm tur a ni. Chuvang chuanin politics ah kan ding ve a, inbeihna leh inneksawrna tinreng te, inpuhchhiatna tinreng te a lo thleng thin a, mahse vawikhat mah ka sawi ve ngai lo. A chan chu Lal Isua ringtu ka ni a, yma member ka ni a, MHEP member ka ni a, kha kha politics huang chhung a nih avangin ka hlip thla thiang lo ka ti a ni. Vawiinah hian kan biak in pel Kristianna hi a vang tawh khawp mai. Kan lam lawp lawp a mahse gas lakna ah engtin nge kan awm? Kan lam lawp lawp a vawksa sah ni ah engtin nge kan awm? Miten min hre vek, min chhiar vek. Vawiin an inthlang dawn a, tu ka tih chhan ni lo sela engmah chanchin ka hre chuang lo va. Kan inthlan dawn avanga that thar thut te, kan inthlan dawn avanga mite va tih that thut te, mite tana va tangkai thut tum hi mi nunah engmah a sawi tawh lo. Mi kan a tawh lo va, a nitin nun dan kha a a nihna dik tak a ni tih hi kan hre tawh a, chuvang chuan lam thar thut te inbing bilet reng mah sela kan awi tawh lo va ni. Zu zu vawiinah pawhin hruaitu kan thlang dawn a, member ten tha an tih chu an thlang mai ang. Inthan dawn avanga campaign lai avanga nun der leh tih der chiam hian vawiinah hian kawng ro a su tawh lo. Kan awm dan tur, nitina kan nun kan hman dan, Lal Isua'n min hmu a, kan thenawm tek miten min chhiar a, min zir a, min thlir a, chuvangin kan awm danah hian MHEP kan nihna hi a lang tur a ni. Nakinah MHEP Day ah a lan leh chauh chuan kum khatah vawi khat chauh kan hmang a, kan MHEP khat dawn lutuk. Chuvangin, in nitin nun pawh lo veng tel rawh u, lo infiah ula, maw fiahna lo pal tlang ula, lo inchhin rawh u. In haw anga in zuk an leh nghal tuar tuar chuan MHEP hi an lo ngai hlu vak lovang in pasal fanau te khan. Engati nge in zuk tih leh tan ringawt chuanin in day hman kha pakhat mah awmzia awm lovah an lo ngai dawn a ni. Vawiinah hian zai te, lam te a nuam a ni. Mahse, thusawi te pawh tian kan thiam ang tawkin kan sawi eng a, kan ngaithlang kan ṭhin ang. Vawiin eng nge kan hawn dawn? Cheng heti zat senga ruai nena kan conference kan lawmah hian kan nunah hmasawnna kan nei dawn em? Maw kan hmalam hunah hmasawnna kan neihpui dawn em? Vawiin hian eng nge a hrinchhuah dawn? He conference leh conference leh hun inkar kumah hian eng nge hlawkpuina kan neih dawn tih lam hi kan chhut a hun tawhin ka hria a, a tak ram hi kan chhut thlen a ngaiin ka hria. Tin, ahh eng nge ni, thlarau lamah tawn sang tak takin awm ka ring a, ih tawngtai, tawngtai mi nih hi a pawimawh hlein ka hria a. Sermon tam tak ka ngaithla a, ka thu ka sawi dawn hianin a ngaithlatuten an hlawkpui lo nih pawhin keimahin ka hlawkpui thin a ni. A chan chu Pathian thu ka ka chhiar hnem phah a, ka ngaihthlak hnem phah a, devotion ka neih tam phah thin a ni. Chutiang deuh chiah chuan he hun ka hmang dawn tih ka hriat atang hian Pathian thu tam tak nu mawhphurhna an tih ang chi te pa te pawh a nia nga, nu leh pa pawh a nia nga, hmeichhia te pawh a nia nga, chung chu ka ngaithla thin a ni. Tah chuan an sawi. Ka duh em em mai a, keimah ah pawh ka in teh ve reng mai chu nge ni, Pathian ina hmeichhia te awm dan tur a sawi a tih hi ka tling lo viau em le, maw malsawm tlak loh viau hian ka lo nung em le tih te hi ka inchhin ve nasa thin a ni. Chutiang deuh chuanin vawiinah hian tawngtai mi chungchang an sawi a, hmeichhe tawngtai thin mi chu mi thil ti thei ber a ni tih te, ṭhingṭhia hmeichhia ṭawngṭai ṭhin chu a chhe zawng ni lo, a ṭha zawngin mi hlauhawm a ni, hneh theih loh nun neitu a ni tih te a ni a. Vawiinain chutiang mi ṭhiau chu kan kal khawm a nih chuan maw, kan khawtlangah, kan tlang dungah hian, kan district-ah hian, kan ramah hian thil a ṭha zawng hi kan van thlen nasa thei dawn em tih hi min ngaihtuah tir a ni. Sawi tur tam tak ka nei a, mahse a pakhatna tawp nan chuan haw u, Pathian ṭih mi a ni tur a ni tih ang khan ṭawngka chauh ni lovin kan nun, kan chezia, kan hawi her leh kan aw kan awki chhuak reng rengah, kan aw kan awka reng rengah hian Pathian ṭih mi ni ila, kan innghahna Lal Isua lo ni sela, MHEP ten a mahni theihna, chakna, Tawp chin neiah ni lovin chung lam engmah tawp chin nei ve lo hausak ren rual lovah hian innghat ang u tiin kan sawm duh cheu a ni. Tichuan a pahnihnaah chuan rawngbawltu nun neitute kan ni tih hi a ni a, keimahin a ri lian khawp mai, ka sawi fiah thiam angem ka hre lo. Upa Singur Thantluanga sawi US vela a kalna niin ka hria, ka ngaihthlak kha ngaihnawm hi ka ti a. Jerusalem nu te khan an fate kha Lal Isua hnenah an hruai a, a ti. An tir lo, an hruai a ti. Kan mawhphurhna san zia hi. Tin, nu te hi kan ti thin a, MHEP hian hei kei te pawh la hmu zo lo ka nia, nula te pawh kha ka sawi tel vek cheu, kei aia la nau deuh in awm a nih pawn ka huam tel vek cheu a nia. Mahse, Bible in a a ziah dan chuan nu te khan an hruai a ni a ti a, Lal Isua hnenah khan lo va kal rawh, i mamawh an ti lo va, anmahni khan an hruai thleng a ni a ti a, chu chu kan hriat thiam chuan kan thinlungah kan rilruah thil tam tak a sawiin ka ring a ni. Tin, ka interview pakhatah khan ka thiam tawk a ka sawi ve chu hmeichhia te ropuina chu van thlenga kan rochhawm theih tur hring chhuaktu leh enkawltute kan ni. He khawvela thil dang zawng zawng hi chu a lo tam emaw, sum a tam emaw pawh ni sela kan keng chho thei lova, kan fate chiah kan rochhawm thei te a nia. Chumi enkawltu leh an nun kaihruaitu chu kan nia, kan chanvo a nia, kan chanvo ropui zia hi tih hi ka sawi a ni. Vawiinah pawh hian chu chu ka rilru a thar a, tin ih hman deuh sang hnih bawr vela hla pakhat lo chhuak kha ih a rawn lang zut zut mai a, RD and the Three Rappers tih kha a nia, in hre turah kan ngai a, keimah ang rual kha chuan hre dawn nu te kha chuan hre lo palh mai thei a, ih a sawina an hla ah khan ka chun leh zua te u, In hraileng chawi te hi in hai ta em ni? tih te, I fapa mama hi rui chhe chhawiin ka vak vel e, mahse khawtlang i vei zawk a, tih te kha anni chuan an lo vei daih tawh a ni ka tih lai khan an lo sawi lo sawi tawh, an lo san lo sa tawh a ni. Chutiang chuan hei hun a lo kal deuh a kum 20 tha a liam a, vawiinah hian kan fa khawtlang rawngbawltu, khawtlang hruaitu kan nih hian kan fate hi an tel ve. Kan fate hi kan bul tanna tur an ni. Kan laizawn te, kan farnu te hi kan bul tanna tur an ni tih hi kan theihnghilh palh ang tih hi ka hlau tak zet zet a ni. Nichina kan President in a sawi kha video viral tam tak a awm. Mizo hmeichhia tha tak tak a awm te min timualpho tur 2 khat hi a lo thleng leh thin a. Chumi karah Mizo mipa neih tlak an awm lo, kan lo ti ve leh bawk sia, kan innei lo suau suau mai ti chu hlauhawm a. Kan Deputy Speaker in nimin ah min hrilh a, mahni kei chu ka khual lian a, ih Mizo hmeichhia te hi Women Empowerment in ti vak vak a, in inchawi kang vak vak a, Mizo mipa te neih tlak kan awm leh si lo a, min chher tel ve teh u a tia, ih ka rawn in ih nge ni ka rawn in telh ve tawp mai a tia, chu chu ih fiamthu ti tak deuhin sawi mahse a ni thei khawp mai ka ti. Men empowerment te lo awm ve tawh si lo a, khawtlang nun ah khan kan huam tel, kan mipa te kan huam tel a, kan thlauh thlak lo a, kan tih ban bik lo hi pawimawh hle mai. Vawiinah hian kan fa te theuh ah hian bul tan ila chuan ruihhlo ngai te awmna hmunah te, tan inah te hian hmeichhia leng lo khawp hian an awm thup lo tur a nia. Tuna awm te hi kan dem reng reng lo a, tu emaw fa a ni, tu emaw hmangaih taka enkawltu nu pa nei an ni. Mahse sual hi a chak em a, hung sual an daina an lo inveng tawk lo deuh te pawh a niang a, khawvel a changkang a, nu leh pa te hi kan han bum hneh tawh khawp a, chungah te chuan nu leh pa te phenah thil tam tak tih an lo nei te pawh a ni ang. Ka piancham khan, piancham pha phah khan nikumah tanin ka zuk tlawh a hmeichhia te, kei aia nau te ka zuk hmu a, kei aia ka ka rualpui te, ka ka aia u deuh te, ka nu leh ka pi rual te, tar ve tak tak te ka zuk hmu a, mak hi ka ti lutuk a ni. Kan society, kan society mai pawh ni lo, kan ram tluka Pathian thu sawi tamna, thu tha sawi tamna, inzirtir tamna awm si lo hian tunah pawh zel vertical extension, a vang zawnga extension an leng si lo va tih hi vawiina kan buaipui chu lo ni ta a ni. A mak hi ka tia. Chhungkua thu tha an sawi awm sia, maicham an din awm sia, chhung inkhawm an nei awm sia, mahse tikhan nun a tleu tlat mai a, sualin a bawi bet tlat mai. Chutah chuan khawiah nge MHEP te hi kan awm? An tan hian kan awm dawn em? Anmahni nun thar an nei leh nan hian hma kan la dawn em? Kan pen thei em tih te pawh i vawiinah hian zawhna ni pah sela, chona ni bawk sela. Hmalakna tur hi kan ngah a nia. Mahse a bul berah chuan kan fate ah hian ṭan ang u. Lal Isua hnenah hian haw u, Jerusalem nu te ang khan kan fate hi a hmei a pa in hruai ang u. Isua hriatna kawngah te chher ila, kan nun dan min hmuhah hian mi ṭha nih duhna nei sela. A pa, kohhran hruaitu, rawngbawltu, yma hruaitu lo ni se, engmah ni bik lo fatena an tih nang nang tawh hi chuan khawtlang hi kan lo al hneh miah tawh lo hi a lo ni a. Chuvain vawiinah hian a tleirawl zawk te tangin kan sawi ang a, thalai te tleirawl zawk te hian khawtlang hruaitu tha, Pathian kohhrana rawngbawltu, Pathian hrih mi tak tak te hi chu an lo hre khawp mai. Mite hian kan sawi tak ang khan. min lo thlir a, min lo chhiar reng mai hi lo ni a. Chuvangin he rawngbawltu nun neitu MHEP member te hi haw u, kan fatea bul tan ila, tichuan kan thenawmtea, kan khawtlangah, kan ramah hma kan la thei dawn a ni. Ezekiel-a ziakah chuan ka sawi sual lo turah ka ngai a, bung sawmparuknaah khan a ziak a, a chang lai tak kha ka lo la chhuak lo va. Pathian thu chuan ti hian a ti a, A fanuin a nu a chhun tih a ni. Vawiinah hian kan fanu te awm dan hi en ta ila, a nu a chhun a ti miau sia, kan lawm em? A mawi kan ti em? A tha kan ti em le? Kha kha keimahni darthlalang tur a ni. Nu ho te in lo kal ta sa sa a, fanu in nei a, fapa in nei anga Bible chuan a fanu a ti ni mai thei, mahse kan fapa te sawi tel teh ang. A nu a chhun a ti, a pa a ti miah lo a nia. Chuvangin he mawhphurhna hi nu te kova a lo tla te, hmeichhe kova a lo tla te hi a mawh lo a nia, a mak lo a ni. Bible hian nu te hi min dah, min enge ni, min dah sang em em mai ni. Chutiang a nih avang chuan vawiinah hian min chhuntute kan hmuh hian kan khawtlang hi a lungawi em? Min chhuntute kan hmuh hian MHEP member te, hruaitute, Executive Committee member te hi kan lungawi em? Kan lungawi lo a nih chuan haw u, i tang leh deuh ang u. Pathian hriatna kawngah te, maw kohhran hnaihna kawngah te, khawtlang tana mi tha an nih theihna tur te hian i tang ang u, i bei leh zual ang u tiin kan sawm duh cheu a ni. Tichuan, tum khat chu ka tawn bawk kan sawi leng a, mahni tawn sawi hianin thil hi a chiangin ka hria a. Drug addict pakhat hi rawn tlan lut hlawl mai a, mangang deuhin a rawn berh lut nuai mai a. Ngati nge ka lo tia, ka chhungten police ah min dan tum a, min vaw hrep dawn sia, ka duh lova, thil ruah min pu a ka ru si lova a tia rawn tlan lut a ni. Chuan insilfai rawh aw ka tia ka insilfai tir a, ka va en thla deuh dek dek a, chhan chu amah a ke kha a puam nasa sia, puak keh nasa sia, chuan kan ten ang tih hlau khanin sahbun hian tian a kut hian a lo ti lep lep a, a pan te leh khang kha a sil a ni. Chuan a inthlahrung a ni tih kha ka hria a, chaw i ei tawh em ka tia, ei tawh a ti tlat a, chaw ei ka siam ang che ka tia, chutah chuan corporator ka ni ve tawh a, chuan a duh lo a ni, ka puar a ti tlat a, a zak a inthlahrung a, doctor hnena hruai ka tum a, doctor ka hak ka han phone a lo awm si lo va, tichuan ka hruai thei ta lo va, han buaipui vak ngaihna ka hre bawk si lo va, Pawisa ka pek tam chuan a rui leh mai ang tih ka hlau bawk sia, a tuamna tur leh a damdawi hnawihna tur daih tawk te zat tlem te chiah kha ka pe a, tichuanin ka kal tir ta. Tah chuanin ti hian a sawi a, hetiang hian min lo dawngsawng dawn tih ka hriat avangin i hnenah ka lo kal a ni, i hnenah ka rawn tlu lut a ni a ti a. Min khawih khawp mai, ka lehlam ka hawi a, ka mittui kha hnam suk mai a, a chhan chu I eng nge kan khawtlang ina kan lo ngaih hniam deuh te pawh an ni a han ti ta ila, kan lo dah san loh zinga mi te pawh an ni. Mahse mihring kan mihring pui te Pathian ina duh tak leh hmangaih taka a siam ve tho kha an ni a. Chuvang chuan kha mi te khan min lo thlir ve reng a, kan host lai te politics a kan tel hnu te khan tluk luhna tlakah min lo ngai kha kei ka lawm a. Mahse khatianga ka thalai pui te ka hmuh khan Ka thinlung a na em em a, chuvang chuanin ka pindanah a haw vel e, ka pindanah ṭhingṭhiin Pathian ka au a, ṭap zawih zawih kan ram pumpui a, damdawi a ni emaw, zu a ni emaw, ngawlveina nei te, sualina a bawi beh te kha ṭawngṭai puiin khami zan kha darkar eng emaw zat Pathian hmaah ka ṭhingṭhi a ni. Khatiang em em a ka ṭawngṭai kha chu a awm leh tawh lo va, ruihlo ngai te kan vei a ni. Mahse, kan vei dan te pawh hi engtin nge tih hi vawiinah hian kan in en a ngai a. Thu kan sawi a, a ngaithla ngai te bawkin kan ngaithla a, a ti lo te bawkin tih loh that zia te kan hre haw leh a, a ti te hi a va thleng pha thin lo a ni. Chuvain MHEP member te hruaitu te hi haw u kan velah hian an duh dana nun hmang ta lo, nun tleu laklawh te, Tal chhuak thei lo te an lo awm a nih pawhin kan inah hian ngam takin lo tlu lut rawh se, chutiang hruaitu ah chuan min hmu rawh se. I veng pakhata kan pu pakhat chu ka in hi ka kalh ngai lova ti. Tichuan ruihhlo ngai te an lo riak lut thin a, ruihhlo ngai te an tram changin chuan rawn ei thin ang a ti. In thil te bo lo mi, in van hlau lo ve, keini chu khatiang lo luh lau khan kan lo inkhar khip a ka ti. Hmangaihtu hi an hria a, chutiangin thil bo leh thil an ti na phal bik lo, an ti hek phal bik lo a tia, zanah kawng ka kalh lovin ka mu thin a ti. Chutiang chu kan ram hruaitute zingah pawh hian kan awm kher lo maithei. Kan tawngka chuan kan hmangaih a, sum pawn tih kan tum viau. Mahse thinlung rilru leh Pathian atanga lo chhuak tak tak hmangaihna te hi kan nei em aw? Chutiang chuan MHEP member te, a hruaitute ah hian in thenawm ami te leh in chheh vel ami te kha tanpui beiseiin an lo tlu lut em? Hetiang hian min lo dawngsawng dawn a ni tih ka hriat avangin ka rawn pan che titu hi kan nei em? Ho chutiang mi tur chu i pung deuh deuh ang u. Maw kan thinlung rilru hi hawng ang u. Khawtlang rawngbâwl hi a na mai lo va nia. Vawiinah hian nihna neih ringawt te hi ni lo. Nihna hian mawhphurhna a keng tel a ni. Chu kan mawhphurhna ah chuan a tha sa te hmangaih a ni lo. Rethei pachhia te, a tu tan pawh ban phak, ngawlvei te, sualina a hren beh te tal chhuak zo lo te, hmangaih thlengtu, hruaitu leh ram enkawltu hi nei ngat ila chuan hetiang hian kan buai kan buai lovang tih hi kei chu ka ring tlat a ni. A ruihhlo ngaia te hlei hlei hi hmangaih ngai an ni. Vawiinah hian sorkar pawh a tang a, chutiang khatiang kan tia sum pawh kan dah tam. Mahse lerah hian kan thuai thin a, tin a taka tawk thawk theitu hnenah hian kan hlan lo thin alawm. A tira ka sawi ang khan kan lo hmakhalh thin a, mihring hi kan lo inrawlh ve, kan lo ti ve chen a, awm awl tur tihna lam phei chu ni hauh lova. Mahse, a che theitu zawk hnenah hian kan hlan lo thin a ni. Keimahni theihna te, thiamna te, kan felna te hi kan lo chhuang hmasa thin a, hei hian mi thinlung hi a hmin tak tak lo a nia. Fel te phei hi chu an ngaihtheih lo zawng tak kan niin ka hria a ni. Frederick-a hi kan in hei kan bialah amah ruihhlo ngai te enkawl a ka tiang a, nge ni eizawnna te an neih theihna tur te Human Resource Development Centre an tiin ka hria a, Vaibel chhe sawmin tunah hian kan bialah kan sa mek a, a kalkawng pawh min siam rawh te rawn ti a, chutiang chuan tisa leh thlarauah kan tang ve viau mai a, kan CM hnenah pawh hian lawmthu ka sawi a, he khawvel development te He khawvel hmasawnna leh changkanna te bakah thlarau lam khawih thei thil min pek avang hian ka lawm a ni, ka ti a, lawmthu ka sawi a ni. Chan chu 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 vawiinah hian kan vei tlan tur niin ka hria. Changkanna leh hmasawnna te hian heng mi hnuaihnung leh mi berh te te, min mamawh em em tute hi a kan leh si chuan awmzia a awm lo. Kan changkang hle ang a, ruihlo ruihhlo ngai an pung ang a, hmeichhe hmingchhia an pung ang a, viral tam tak a rawn awm leh ang a, kan zak leh ang a, hmalak a ngai leh ang a, kan kimki leh ang a, chu zawng chu ni mai. Chuvang chuan i hmasawnna leh changkanna te, infrastructure development kan tih vak vak lai hian thlarau khawih thei thil hi MHEP te chuan kan huam tel a, chumi zawnga hma kan lak tel hi a ngai tak zet zet a ni. Tichuan. Ih, a tawpna lam ti tawh mai ila, a thain ka hria, ka sawi rei ta deuhin ka hria a, ka la duh em em mai hian tawp ka duh a, ih, in lo ngaihthlak theih chuan lo ngaithla ve ula, ka thianpa ka nau a nia ka birthday ah khanin hun serh hmang turin ka sawm a, tin Pathian thu rawn sawi a, a rawn zai nghal bawk a, Jonathan Lian hna a nia, tah chuan ka hla duh ber ka thlang a, tu tan tih kha a ni, vawiinah hian Kha hla kha kei chu ka testimony ania, min hneh lutuk a, ka ngaithla nasa bawk a, ih a hla thu tam a vaiin ka sawi lo ang a, keimahna ka duh zual bik lai ania, ah pawn lam lan dan mawina leh khang kha a sawi te te a, a dawtah khan ih i tana tangkai lo leh i tana engmah ti thei lo tu laka i chet zia kha Kristan a thlir reng a, a mit i tlung ang maw tih kha zawhna chona a nih chu. Tin, i chumi piahah chuanin engkim bul leh a tawp Krista tan hlan la, i nun parang a vul tir zel ang che, a ti a. Kha hla khan ka duh zawng zawng, ka rilru, ka thinlung zawng zawng hi a puang chhuak vek a ni. Vawiinah hian chawhmeh zuar te kan zingah pawh kan awm mai thei, ka hmu hniam a ni hauh lo a ni. Anni hian mi nun tak tak chu an va hmu. In ropui tak tak an va kal ang a, hlawhtling tak tak inah te inthlahrung takin an va zuar a, an va leitir dawn thin a. Tawngkam mawi lo leh hawihhawm lo tak, hriat nuam lo tak tak, anmahni ning hmel te, anmahni ten hmel te tam takin an va dawng thin a ni. Chu chu he hlaiah hian a sawiin ka hria, I tana tangkai lo te laka i awm dan kha Kristan a thlir reng che. A mit i tlung angem? A mit i tlung ang maw? a ti a, vawiinah hian MHEP. Chhawp te, kan tih tur hrang hrang te hi engkim bul leh a tawp Alpha leh Omega hnenah hian hlan ila. Tichuan kan nun, kan pawl, kan thil tum te hi parang a vul tir zel dawn a ni tih hi vawiinah hian kan thinlungah riak sela, kan thinlungah cham sela, kan thil tihna kawng tin rengah Pathian hriatna leh ṭihna tak tak nen nun hun hmang zel ila ka duh tak zet zet a. Chutiang tur chuan vawiinah hian kan thusawi ngaithla te zawng zawng ka sawm cheu a, ka thusawi te Lalpan a ṭha lai lak tlak lai a awm a nih chuan mal min sawm sak rawh se.